ama sign he video hi he video hi karon sim chan chu và in đeo số lệ và in soi nôm nạ lắm ni lovin rep po rep betul tan nei thin thawa chumi wang chuan youtube po mi zo youtuber ta jinga po na sa ti ka ria chu wang chuan mania ka video pakhat en tang khan he thili ril ro lang be ta chu wang chuan karon tini o kan leng kul na sa to kan leng kul fak pe to lo samme tir ka tuma ma se ka samme tir na tur pa lo in hon lo fangin kan kal kul vel mai ta chuan voin hian mi an bang khop mai lai ta la thei chuan mi an bang khop mai bang ta ni phang ta rồi bul vel nia chuan mani kan timothy ka khong ai ma video gen tang khan chu wang chuan karon chan be ni timothy ka chana nakina ani pon mi chan let be ngai ngai te ni me che pakhat ka zo to ka lo video man lo ma se nakina zo turem chan lenga khuta in khel nam rang kal don mo tu na hian in khel nam rang kalanga chuan zo turem chan le chuan timothy wang chiang ya nge james andu zok ti kan zot bok anga chuan chu ta pang chuan decision in lo siam ve don nia chuan sugar ti vak vak te ha angai lo wa chuan mi hua kor phela sa han ti that te hanin ti sak vak te ha angai ka ti ran lo ge chuan chu wang chuan kan ti velem don lo ni pa ka cher cherang reng se ka ti don lo sim sim chuan tu na hian in khel en turing ka chu khanga khuta an kal don ni kalang kama turan ko kan hua pokon min rong kala ku pokon thil kan zot lok chin don ni i thil zot lok te please YouTube pian ngai em chuan mi so hian tu ngai du ber đuôi mem cái này đâu an le Timothy te khai sia em chuan Timothy James du zo Timothy yang ke pon chu tha ka ti o nuam thei tu Timothy chuan du vak kha YouTube entry dang de pon Timothy an jok zela chan chu ani chu mol ve tak lo lo say you wanna love me, say I'm just a fake, say I'm just another one that never had your back. Do you feel my presence? Maybe I should go. Maybe I'm another that you need to let go. Khel nam hun pe la ka leng kul vel mai mai a chuan ka leng kol pa in video pa ni tu lai en mi bol pe hat aw man tia chu tu ni in la shlo ya shlo point om nga tam jo ke tu ding ma ke pung ena amol khop mai khapa ka amol mi zo wa chon mi mol takani ka tia ke pon Hola ya au vak vak le halan tiamo lu ania yeah man my mail chance you na la re la wa chuan tao shit kan tum tu lo di highway yeah man my piang van nei chu kan video chu kan tu tok photanga dan chuan striker ki na kha lo war to lo la chu lo chu sala ron sang khum sak mai jo